tuntruma rongbol chanchin kan ngai thlak tur chu pathian panna kong thui then khatna ti Thailand rama pada chanchin ani kumsom pahnih mi pada chuan a uin an chung korin na phatsana Thailand 7-day Adventist ko ran azom mai chu a hrethiam lo hle mai engwangin nge Adventist a in le ti in a u morja chu azota kabula lo cheng vela ti chuan I hremayang ti in morja chuan a changa pada chu morja nena a cheng veta a ani chu an chung ko zinga no pangber ani a morja Adventist a in le chan chu hriat achak tak zet ani morja chu an unaw zinga upaber ani thunga pada chu thlathum leka upa alani laya apa aboral nu phei chuan an chung kwa khaiding tu ber ani a anu chuan apasal tel lova fa paruk lai mania enkol angai awangin pada enkol na konga morja an alo pui thei chu alom hle ani morja te in chunga chuan nunphung adanglam hle ani ti poda chuan amuthiam ngal maya morja chu ama ain kumsom pakhatin aupa a nupui nein fapa pathum anei to ani morja le achung te chuan Thailand le Myanmar ram ria tlangrama cheng midang te angin voksa te rulsa te le sajusa te an eivelova tlangmi te chu bervete te anni a eitur an mu thei ang an ei mai thin morja le achung te po an hausabi khaulo nima sela morja an ei thiang ati chau an ei thina morja chuan Bible in se ei thiang lo voksa te rulsa te le sajusa te chu ei aphal lo ti in asoi thin Sunday nia chuan pada chuan a u lolam na tho chu apuya morja an aloi chu leile nana aman lo lai te chuan alo en kola thotan nia te thole nia te nilai nia te ninga nia te le zirtop nia te chuan loi chu en kol thina cholni sabat tu ka chuan morja chuan pada chu jingdar nga akai thowa khwa chu ala thimmu pa pada chu alom lo hle mai mut ala du'a nima sela au chu azain athu oi angai boxi a tin engwangin nge morja chu Adventist a in le ti hriat adu ti a hre chuak boka pada chu athowa au le achung te nen chuan tuk thuan molte chole thlai te an eiza a morja nu pui chuan an tuk thuan tur chu zirtop ni khan asiam lok veka an eizoa pada chuan morja le anu pui le an fa te pathum zuin biak in kong thui tak chu azo ve a an khote tak te a chuan Adventist biak in a omlova an omna atanga biak in haiber khoshana mi chu thleng turin ke in mel riat ke em som pathum vel kal angai ani morja chuan an fa panau pangte chu puak puanin apua a anu pui chuan an fa panau pang ber chu apoboka pada chu an fa pa upa ber kumruk mi nen chuan ke in an kal thunga chung chung ko member paruk te chu darkar thum zet ke in an kala tlangkong cheng che tak tak te an zo a bu mun te kal tlangin luite an kana ato pa chuan a hun taka Sabbath school nang manin Adventist biak in chu an thleng ta a pada chuan in khom nuam ati hle a an Adventist pastor chuan ama ang rual vel fanu pathum aneya anni chuan tingtang te tumin isu faknal hamoi te an sa a in khom bana chuan biak ina thil ein thil an ina pada chuan an thil ei chu tui ati hle a pastor nu pui mai an tui siam phei chu tui atile zuala pada chuan avoi khat biak in tlona chu nuam ti phian ma se sabat ni le peka au in jingdar nga bok aron kai thole chuan aphur te chiam lova alamuddu mai ba ka biak in kong thui tak zo chu apeilo hle a nima sela athlen to chuan nuam ativiau thung khami nuwa tang khan hei hi sabat tuk tina an hun mandan anita a pada chu rilruwa phunwa nu chungin a in siama biak in kong thui tak chu azo ve nak thina nima sela anjai chu moi ati in an ei tur siam chu tui ati thin hle ani isua local nei to zia chanchin lomom tak Thailand rama le
khovel puma pon na konga puitura sabat school tholom I tho wangin kan lome cholni lepeka pada an au nung zui tura du thlan na siama 7 day adventist ko shan aron zom dan chanchin hreturin loin khom le nge yang che khati zong kha tun tuma rongbol na chanchin kan ngai thlak thei chu ani